ngai thatu zong zong te chebei le vek ule ole tun chuma po hian case makle dangdai tak mai kan ngai thla in kan thlir hole dona video te abula changa atop thlengi milo thler sake milo ngai thak sakle theu donia August ni somni pathum kumsang ni somni pahni tlailama khan kumsum nga parko upa Alexandria Matas di chu aina hongwe che in achena hmun hi Northern Bolani hmuna Viaderko Bolonia apartment complex pakhata ania tichuan heti hunlai hian zandar ko vel re to in hetia achena in pana akal mek lai hian Alexandria hian u naw nu chu phone in abipa buka tichuan chumitlai chu tlaidang nena danglamna po omchong lo chuan akalna ko thler chu ari ema ma se thil omdan de chu thok le khata aron in thlak ka thut mai phone call chu thomak tak tak mai hian ron ti boy thutin Alexandria u naw nu chuan phone atang chuan mang anga chanpuina dil thomte man mo taka tlan che thomte leya tlu thomte le in sorin om tak tak ta chu a hre tatlat maya chu mai ba ka Alexandria u naw nu chuan hlau thong taka au thomte le na tor thomte chu a hre tel thei bok ani te chuan chung thil te chu a thlen ran ema wangin phone a chuan a thom chu a ring tel tel mai si a ma se voile khata chung thomte chu re le thupin phone call chu atop takngal deya hemi hnu hian Alexandria u naw nu chuan phone call atop vele hian arang thei angberin police chu a call takngala chuda chuan a thil sha zong zong de chu a thiam ang tokin awa soita ani heti lai mek hian Alexandria omna cheng ve te po chuan thoman lo sha chuan pon a then de chu lo chok khom hlomin a then de chuan tuk ver atang te in anon thlir hlom boka te chuan mi then khate chuan pon a thom ring takom chu eng thom nge ti sha tuma wangai ven hlomin a hnu loka police po chu an lo thleng zui ta boka ma se thil chu a thlen ran ema wangin police te an lo thlen meu chuan thil engkim chu ani dan tur anga lo ni man vek to in police siren ri chu ko thlera chuan ari roi roi maya chumi hnu apartment ko ta chuan ari te chu ti top ni in chu hmuna thil thleng da chu eng thil che angi ani ti te I han thler ho don te ang a chanchin kan soitor Alexandria Matas di hi Italia piang le Seilia ani a he thila thlenna hian kumsum nga paruk lai opani to in women fashion batika sales representative na athok meka a hun pum hian fashion industry a athok ati the ome he anna tho hi atuina lam tak ani in nuam po ati the ema heta anna tho puite le a thian te ba ka a client te chuan Alexander chu me che hun wong tik tak kom nuam le zaum tak ani thuan suya chu mai ba ka ama hra chang tu te chuan Alexander chu me chengil nei tak le emotional tak ani thu te soin midang te kher thiam tak ani thu an soi boka tin Alexander hi a chhung tu nen po anin kom ngein anin be thaim ema abik takin care facility a ommek en kol ngai reng anu nen chuan anin be tam le zola chutian chuan Alexander hian anu hi awmna hian abatlo sim thinin anomna te hi in hlatviau ma se awakum hlim fo ba ka anu nen hian in le chena thatak an nei thenan a thei to pa chhuat thin bok ani amai ro chu kumhni chung khan Alexander non chu a boy ve thinin aril ro le atak salam po hian ator phal he maya hi a chan po apa na taka adam na obang ni in hetia apa adam no chung song hian apa in kolnan chon a hun nei song song chu a man zo ba ka a thei anga pianga apa chu a boral tak thleng khan a chan puya ma se hetia apa a boral tak nu hian aril ru le atak sa chon ator pha ta hle maya henga wanga aril ru lam nat na te in en kol dam le nan hian Alexander chon hun rei tak chu a mang ta renga amai ro chu hetia apa athi awanga ril ro na taka om chung song hian Alexander chuan thian akom tam lo ba ka anona mangai dang nei le chu dolavin a thian te hnim na te le an tor puina te po chu a beng khon thadu meu lawa ma se heti lai hian ain ngan om chhun le ama chan pui tu ber chu a u naw nu Stephanie ni in ani nen hian ni tina anin biak fo ba ka anni tin hun man da de chu in shil ton ta chenin an ma chop thil te chu an in shil fo wa chu mai ba ka an lungai na te le an lom na te po chu soidun fo chenin an patni hian anin ring donin anin shathiam ton im ema chutiang chon a u naw nu Stephanie hi Alexandria in boina le mang anna ato changa pianga awa bi rok na le ama chanpui tura awa panchin ber ani bok ani hengba ka hian Alexander hian social media hi a khoina sabe hle boka
chunga chuan ana thaw dan te a thil ti thin te le azin khothon na te chu a post fowa chuti rual chuan Alexandre hi ho ngei na lo tak le tong tam lo tak ni in party na han kalvel te po hi nuamati waklawa ma se mani chawa in sanga chian po nei lo ang khazo ani bik chuang lo thung te chuan apa a thi tak nu khan anu dan na te chu zol te deuh devin chumi wang chuan a chen te po chu a kom tam man lo ta hle maya ma se chung chu poiti na ani lem lo thung ani tin hun man dan chu na thole anu en kolte au nau no phone biak ba ka aran volte thataka en kol chu ani maya chutiang chuan Alexandre chuan a hun man dana chuan boina nei lem lovin nuam ti lo na te po chu ani lem lo boka amai ro chu thil engemaw awangin anun chu ain thlak danglam ta tlat mai a chan chu social media atang hian anuna mi pa pakhat chu ron in lanin chopa chuan chongkam moi tak tak tele thatak tak ti a aron biak thina wangin aril ruwa chu chuan thu a soiring ta hle maya te chuan chung thil te chuan ain ve na bang te chu ron chat avekin anuna chuan midang chu an ron lut le ta ti na ni chu te chuan hetia amiton Giovanni Povani hi professional soccer player lar tak ni in modeling lama te po a local tel to boka tin ani hi Agrigento Sicilia piangin Alexandre ne na anin biak masak ber hian kumsom ni paruk chau alani a te chuan khati lai khan football club pakhata contract sign in mi te shiata ming chiat na alani ilo mai ba ka mi pa fil tak ani mel boka hei ba ka hian apon lamlan da na chuan apian chu amoin infiam mi ani awang hian ataksa te po chu ala thahle maya chu mai ba ka a mela tha in mani injing tok tak ani bok nen achakin azwana jang hle boka in social media lama po hian achena sa ve vew ni torani a social media page ate chuan a football training na te modeling ati na tele azin chhona thlak te chu a post che choya chung a thil post chuan n2 anga thinin mi te po chuan an shelar hle a abik takin me che ho chuan an lom ne zol emo ti mai tur hian a video atele a thalak post chen de chuan like tu le comment tu te po anga thin hle a chu mai ba ka Giovanni hi mi kom nom le mi harwang tak ni in chian kom le mi biang biak athiam hle a social media a thil post thin da na chang de chuan mi sol tak chu ani melawa chutiang chuan social media mangin a ming de chu cherlar le zolin zom tak hian alang nge nge ani te chuan Alexandre hian Giovanni na social media a thil post thin ti hi kumsang ni somni pakhat ni puilai khan alo mu ve tana an pahnih hian online manga in be masabirin chu thil chu tonlai chana thil common tak ani ome chutiang chuan an pahnih hian kumsom thum chuang line in thlauma se Giovanni chu puitling taka theinin atong kama tile a chechia te chuan amali ama chu a injin tok zia chu atilang tel te chena anu le zera phe chuan Giovanni chuan Alexandre chu du da tel telin anin ngei zon thena hian Alexandre chu thu tha thin reng te chu a shel te chena ma se Alexandre ve thung chuan anon chu alboi chwar ema wangin ngai zong han nei le a non bol han tan thar le lam kha chu alangai to theimeu lawa ma se arin lo le abe se lo tak main Giovanni chu anuna alawin nan ta ka wang chuan thil chu abe se lok lo danin a thleng tatlat mai hei ba ka hian Giovanni chuan Alexandre hian a hian ton ma a resel na a thatlo awanga boina ato dan te amang an the ja te chu shelfo thenin chungda chuan Alexandre thendong chu a hne thin hle maya Giovanni ne na anin nge zona chante po hi chu thil wang chu ati theo me chu mai ni lovin a unau no Stephanie na a suidan pu in Alexandre le Giovanni te inkara hian indu ton na mai ba ka emotional taka in somna an nei duna hian an pahni inkar zomna chu na sataka apui tho asoi hel bok ani te chuan Alexandre le Giovanni te so in kom tam te tel telin text message mangtia anin biak reng thin ba ka thalak te in thon ton reng thinin phone call mangte po in anin be thin boka chuta chuan Giovanni chuan Alexandre ne na chuan ani man dan te aron zo thin ba ka ama po hian ani man da de chu a shil thin boka chuta chuan a training dan te a thil thiam bel te le a hlok na te po chu aron shil fowa chunga atong kam te chu ngai thlak anom theinin atira kha chuan aza zum me hle boka in Alexandre thina chuan ama she thiam taka akom thina wanga lom thu te shil theinin
alokom do awang le alo biak let ve thin awang te chuan lom tho te a hrilh thial thina chutiang chuan anin kar chu atluangin a hlimam thin hle maya chu mai ba ka Alexandre le Giovanni te mai chan ngeya anin hmu masak berna chuan Giovanni chu a polaiten mi hria thiamna anga hmel ba ka a fil hmel le maya te chuan khopui danga tangin Alexandre bula ni rei lo te hmang tur hian Alexandre chena khwa chuan avakal tawang wanga heta hian Alexandre in te chu a hmu sak ba ka ani tin hun hman dan de chu hrevekin a thian te le a chung te po chu a hmu sak ve vek boka ma se Giovanni chuan voi kha chu Alexandre nena chuan care facility a anu om chu wa hmu ve adu thu soi ta tlat mai ma se he thilina ati chen tak em chu Giovanni khan Alexandre le anun dan engkim mai chu apom vekani ti le Alexandre chu ani na angin apom ti chu ati cheng ta hle maya te chuan Giovanni le Alexandre chuan anu chu awmna care facility a chuan an batlo ta nge ani chutian chuan Giovanni an Boloni akalapiang hian Alexandre nen chuan hun chu mangdun ta se in khopui te chu an fangkwal dun thina chu mai ba ka Giovanni chuan Alexandre chu a hna ate chuan a poina sa thinin Alexandre ta na thelpoi mo te tham deuh te po chu a hriat pui vek ba ka alo ti pui vek thina chunga an che dun na te chuan thla ti la dun thinin chung te chu Giovanni chuan social media te po chuan a posial thina chu mai ni lovin Giovanni chuan Alexandre hmelan da de chu a fakna sa thinin azai dam na te mi khongai thei tak ani na te po chu a soi chho sak pho thina tin thil engkim ril ro fim tak pu chunga a boy pui thei thena wang da chuan a fakle thin bok ani chutian chuan Alexandre le Giovanni de chuan anin kar chu inrin ton na in bul an chana an pahnia an kum in thlauna te kha heti hun lai hi chuan engma lo mai ni in boina pu a om phami ulawa tin Giovanni chuan sa om tak le zol do tak hian Alexandre chu a treat ati theome me chechak tak mel tha le manilu zo tak ti in asoi chena chuti lai mekin Alexandre po chuan chutianga amangai saktu le do to chu aton le chu ringai to lo hialin omdan tor po athiam lo hle maya ma se abel pa ina angai sakna te le ain kolvel dan de chu nuam alo ti ve hle thong ani heiba ka hian a unaw nu ina Alexandre le Giovanni te inbiak na asia dana changte le atira Giovanni a hmu dana soidana chuan Giovanni chu a tongkam te afilin a polite ema tin mi pafil tak ani bok nen Alexandre po khan Giovanni chu adam chunga hun a man pui thei tur ni in a hre to ni na soya chu mai ba ka in hna na tlak tak alungai na tele alom na te po a shil vek theina mi pachatak angin a hmu ni in a soi hial ani ome chutian chuan ani telin Alexandre le Giovanni te inkar chu a thatel tel emo te mai tur hian anin biak dan kalmang te po chu a thazong in adanglam tel tela tin Giovanni la chuan Alexandre chu thilpek chang sang te pichinin jing che bai buk na a thon che ba ka zanlama po mangtha na tho a thon che boka chu mai ba ka Giovanni chuan Alexandre chu engkunga po ti lui lovin a thil du zong ati thenan hian anor to tut ngai lawa atan chuan a theina hona pianga omreng thinin a thil ti the zong ani pho chuan engpo chu ti sak ain pe reng thin bok ani ma se ni te aliam bezel chuan boina alo thleng tatlat mai kumalo ve me chuan maktak mai hian Giovanni mi zia chu alo in thlak tanta a Alexandre chu tun ma a kol chin ai khan nasataka kol ta thinin Alexandre ni na chuan tonge abiak thin ti tile tunen nge hun an man thin ti da chu azo chik thei da hle maya chunga chuan Alexandre chuan thil ti sol nein chu a thil ti sol te chu dop chho atum ang hial mai hian Giovanni chuan Alexandre chu azo chik thin ema chu mai ba ka atong kam chuak da chu thlak dang lamin Alexandre thu sai te chu rin helna nei ni om tak te a om fo ba ka thil engi mo thop nei tla tura hian angai tatlat maya chu mai ni lo Giovanni chuan chung arin hel de te chu a hnu a phe chuan tipung ta deuh devin a unaw no Stephanie te chu avabia a chata chuan ama chan pui tur le arin hel de chu adik ni thu te vashil thinin ama chu toi om tur te in awangen thial bok ani ome te chuan Giovanni chuan atira arin hel na le ani emo ati thin de chu atopa chuan ani tak taka ngain Alexandre chuan ngai zong dang ani sana chuan apu ta hmia maya ei mai ba ka a hnuwa Stephanie ina soidana chuan
Giovanni ne na anin biak na chu siom ati thole tongkam adu tuilo sot le ni na soya chuta chuan thinrim tak le ring tak tak ti a thote ron soin Alexandria in ngai zong dang ani thu aron soya chu chapa chuta athu sei kal zonga thu alo shil te chu Giovanni chuan engma ngai thla thadu lovin anin biak na te chuan alu atina bur theini na soya anno a phe chuan Stephanie chuan Giovanni phone number chu a block ta hial ani ome amai ro chu Alexander chuan hetia Giovannia om to nu po hian na chen du lok lovin a dan ya chu tor shom tel tel ma se la be chun som zel thavin thil thleng te chu ala zia chhowe le mai chu a ring tlat maya tin Alexander chuan Giovanni ne na anin hial na le anin hauna thei dur te chu soipui lo sham sham te chu tum chenin Giovanni chu thlemlung oya beng dai chu atum sham sham china ma se anila chuan atong kam te chu adu tuilo sotin Alexander ta na ngai thlak shem tur tak tak te chuan thu chu ala soi reng thawa anhu a phe chuan an pani inkara engine to na te chu thok le khata a chhevek ti theideu thoin awm ta hial mai ani te chuan Giovanni chuan Alexander in mi abiak te reng chu thik vek chenin social media a thian ti ne na an thalak Alexander ina a post chen te chu lo se selin a thik ta zel maya chu mai ani lo social media a thalak post lo like to te le lo comment to te takngal po chu Giovanni chuan thik vek chenin Alexander chu in safe tur hian ati ta chen boka chutian chuan anin kar chu amak tel tel ani ber chu chapa Giovanni chuan Alexander chu zanlaya te vakol erngo chenin a chan em soi tur omchi lo hian text message te avathon fo chena anu a phe chuan Giovanni dan chu maktul tulin a chang chuan thinjim taka om fo ba ka tongkam chetak tak ta chu a mang taringa ma se achang ve thung chuan Alexander ne na chuan ngai dam chu adil vak vak le thung loi se hemi wang hian Alexander po chuan abial pa dan te chu athunon theirol ani to lo ani te chu a hre thiam ve tan ta a ma se ala ka tanga chwa zelena kong chu a hre thei do der se lo chu mai ba ka anuna alak lu nge to lu tuk ema wang le ti salam le ril ro lama anin zomna a nge to lu tuk awang khan chung thil te chu ati mai theilawa amai ro chu kum sang ni som ni pahni kum tir lam alo ne chuan Giovanni dan le thil ti dan te chu Alexander tor theirol chu ani tabik lo tlat mai Giovanni aron kala a hon le hnu loka Alexander chuan a digital account ate chuan thil dik lo awmin a hreta a chuta chuan a social media account ate le a email ate chuan a password mang te po chuan alu thei mai lawa te chuan a hnuwa a password te siam that le a han tum chuan a password thar te le a social media account te chu Giovanni ming le a thil nei tin chuan alo in thlun zom dei ani te chu a hmu chuak ta a ete tang che hian Alexander chuan Giovanni chuan a computer te alo khoi sak chen ani ti le a social media password te chu a thlak ani te chu a ring ta hle maya chu mai ba ka thil dang po in fiale de ven chuta chuan Giovanni hian a social media a control sak chau po ni lovin thil dang po alo ti tel ani ti te chu a hmu chuak le ta a chu a WhatsApp account chu device dang tu tangi ani ti po shet lo nen chuan alo link vek ani ti le a phone ate chuan spyware alo install reng ani ti te chu a hmu chuak le ta a alanda na he spyware mang hian Alexander ina phone manga tungi abyak chin ti te a message thon chhuate le awm na te a hriat thei vek don alo ni a awm zia bira chuan Giovanni chuan Alexander chu awm na hmuna tangin alo en thlareng ti na ni chu chutiang chuan a social media te chu a control sak vek ba ka WhatsApp a ami biak te chu alo hmu sak vek thina chutiang chuan a phalna lamma samia lavin Alexander private information te chu alo lak sakin alo en sak ta thin alo ni te chuan heng thil te hi ti palwang ani melo ta hle maya tin Giovanni hian ro hmana fel tak semin Alexander mimal na hian a inrol na sadba ka a social media tele a phone te chu alo thunun sak vek alo ni a hetia Giovanni na a phone en sak thina ni ti le a social media zong te a thunun sak vek ani ti a hriat theina chan pakhat chu Giovanni chuan midang ne na anin biak na hun le a hmun te anin biak dan ang thlap thlap te chu a soi chhuat thina wang le a chhuat chhal thin ta ka chuan a dik nge ni te chu a hre thei ta bok ani te chuan Giovanni chuan Alexander ina a phone manga mi a biak te chu lo hre thei ta zelin chunga chuan mi padang ne na in bia te chuan pu fo thenin a hun le anin biak na ni om ang te chu a soi tel zel boka
chutakara atho soidam taktila chu Alexandre le midang inbiak dan kalmang nilaw ma se anila chuan arindan angle asya do dan ang chuan thilte chu alakoi zel mai bok sinin ama chuan athinjin na torle alung oilo na torte chu ain siam chop zel mai sia chutiang chuan jio wani chuan tha ati angle ani emo ati angin thilte chu kalpui thinin Alexandre chu ai in thlak chhun zum zela chu mai ba ka Alexandre digital device song de chu control sakvekin Alexandre chu adu dan dana om tur ati ba ka atho chu oi hle turin ati top maya chu chu lanilo Alexandre hina chuan minute som dan te te a amale omna vel de chu video a cover vek torle chung video de chu thonjia turin ashil ta boka de chuan chung video tang de chuan jio wani chuan Alexandre omna le athil ti de chu alo she theizel don ti na ni chu ma se jio wani chuan adu dan anga thil om lo chuan Alexandre chu an khum bak bak thinin ngai zong dang nei sana te apo fo ba ka anin kar so ti to pa chuan avo ta thin boka chutian chuan jio wani tongkam de chu na tel telin atho soi de chu shiat anuam lo so tle maya emi wang hian Alexandre po chuan jio wani chu ako pui ni lovin ama thonon to apo ni mai hian ashita hiala chu mai ba ka athil ti song song de chu in thlak reng nia in sha in bangkila sajudan chep engma te thei to lo ni ang mai hian ain shata hiala chu chu lani lo jio wani chuan a home security ti thleng chuan alo khoi dang lam sak vek ani ti she chuak li in chuta chuan a security camera te chu eng tin tin emo lo la pengin a chetlai te po chu a surveillance camera atang de chuan alo in vek thin alo ni oma he thil hi jio wani le anu te message in ton pakhat na atanga alandanin jio wani chuan Alexandre surveillance camera a alanna thalak screenshot chu anu athon ani mela heta thil chiang te em ta chu Alexandre mi malna khan jio wani kha angel na sahlia dan phalawin achena sa ani ti chu achiang hle bok ani ti chuan kumsang ne somhne pani kumlai holvel aron ni me phe chuan jio wani chuan a khosak zia chu mi ti hmu thei tura tilang tan te hialin heta hian digital device le online mangchau chuan Alexandre chu en thlato lovin ama nge chuan Alexandre chu azui ruta fo maya chuta chuan soilok po ne lovin Alexandre ina chuan ava inlan le thut thut thina chu mai ba ka apartment ko ta te chuan darkar engemaw za chu wading le wangwang thinin chuta chuan Alexandre lo hon hon chu alo nga thin ba ka atok ver tang de chuan in chung de chu ava in thla thin bok alo ni a de chuan chung ti awang chuan Alexandre po chuan ama che na ina le an omna weng angi po chuan a himin ain she thei talo hial maya hei ba ka hian a thenom te po chuan jio wani omdan de chu lo hmu pui ve vekin Alexandre chen apartment complex a cheng ve pakhat phei chuan jio wania an apartment complex a lu atum lai chu alo hmu fo ani oma de chuan heng thil ti awang hian Alexandre chuan a thenom te hne na po hian pona jio wania an hmu chuan an kong khar chu hong lo torin a shil hlom hial maya chutiang chuan Alexandre chuan jio wania chu a hlau to in an ina surveillance security te po chuan an dang zo lo mayang ti chu a hlau to hle bok ani chuti lai me ken jio vanila chu a che hlau om tel tel mai se chu a chapa midang te hria ta chuan a thil ti te chu thu boi po tum lem lovin Alexandre thil ni te chu ati chia sak ta fo maya chunga chuan Alexandre kar te chu lo thairan sak fo thinin tum khat phei chu akara light ur chu alo zai cha sak de nge nge a chu ba ka jio vania chuan Alexandre apartment a akaren lu te chu alo khoi chia sak thin bok ani oma ma se hetia ati na chan hi Alexandre chu aina tanga pona lo chuak tur le ama nen chuan mai chan nge ya in hmuwa in biak na hun nei thei tura adu wang ni a chutian chuan Alexandre ko chho theina tur nia a hria tang ang chuan a che top thin alo ni heng ba ka hian bungroti chete ring tak tak au te le midang de ti hlo thon rang chu a thil ti ber anita a Alexandre thenom te po chuan thenjim taka in hau thom te ring tak taka auri te chu an thezing te em ema he thil hi alandana jio vania chu a thik tho a chiat na le Alexandre control atum tlat na chuan amali ama in thunon theina ani ve tlem te chu ati che sak bek ani mel ta bera thil chalo tak tak ati phata ni na lang tum khat phei chu jio vania chu Alexandre chen apartment in chunga chon lon le in heta hian Alexandre ina chuan lu ru ka tumalo ni a chutian chuan jio vani omdan chu a hla om tel tel ba ka
achena tel mai box inen hengte awang hian Alexander Ro chu a ha pha thinin aril rolam thrisel na chuan ator phana sa ta hle maya chu mai ba ka hlau thong reng renga anun chu hmang thinin ina hon don na piangin aril ro a ha mai pi alama a hlau thong lok sa the em ema chutiang chuan thil engki mai chuan aril ro ati boy vek to ani ber emi wang hian ton ma a ati ngai lo thil abe ka chuan paper space chu ak ta hial maya hei ba ka hian a thian kom ngai tak tak te hne na po a ina hon chu a hlo to hle thu te po a soi bok ani ome de chuan a ina hon a hlo the ema bang hian a unaw nu ina chuan jek fo thinin a unaw nu Stephanie po chuan a lo khungai be thin hle boka ma se Alexander chu a unaw nu apartment a chuan a cheng reng thei bik si lo a ina chuan a kha to ka a let le chu ngai thinin hei hi a chan po a ina chuan a ui chu ala om be ring wangani a ui hi angai na in adwa thei em boka chumi ban chuan a ina chuan a kha to ka hon chu ati mak mo ani si ani de chuan Alexander tan chuan kumsang ni somni pahni July thale August thate kha thlaha thlak le boy thlak tak te ni in ama le ama chu ain hum him zo don lo ni ti chu ain che cheng hle maya chumi ban chuan in hum him na tur chungin a in chu chho san taringotin a una no Stephanie bula chuan a hun tam jok chu awa mangta a ma se chu ti chung po chuan Giovanni chu la hlau reng thinin alaka tanga a hla thei ang bera om chu atum be cha chara ma se engtika imo chuan Giovanni chuan om dan de chu thlakin hilde po akal dan phongpa nga ya ala kal le mai chu abe se hle maya ma se Giovanni ro chuan anun phung da chu thlak mai chu ala tum hmel lo ni na lang chu chapa Alexandria e aina a ho to lo ti de chu a thinrim ti sol tu chau alo ni don tlak mai chatiang te alo ni le zel taksia chuan Alexander chuan ama a in hum him tur chu zong taringotin avoi khana tan July ni somni pakwa kumsang ni somni pania khan police hne na Giovanni chu ava report taringot maya heta hian Giovanni an achunga athil ti dan zong zong te chu ziak vekin a zero greng thin thu te a digital device zong zong alo ngai thak ruk sak thin thu te le a vona thu zong zong te chu a soi te veka chu mai ba ka chung a thu soi te chu a dik nge ni ti fin fiana document sang video te CCTV footage te le text message screenshot te chu police chu apetel boka ma se Giovanni laka complain azek lu chungle evidence te nen lama a thelut vek chung po chuan police chuan ma chu anna lok ta chong lo ani de chuan ni te chu aliam be ta zela ma se Alexander chu la hlau thong reng thenin aril ro lam poina ala torna sat pha ba ka thunei to te nen po khan online ba po reng thina amai ro chu eng thothar ma chu sia tur ala om thei se lo hemi bang hian August ni thuma khan Alexander chu evidence thazok le changlung zok nen police hne na chuan avakal non le terngot maya ma se chu te chung po chuan police chuan na chu anna thokmangin malak na po chu ala nei tlem hle thawa chu ti lai mekin Giovanni la chu achunga moi lo tak taka ala khosak zui zel tak wang khan August ni riata Alexander chuan case chu a file chale terngot maya ma se chu te chung po chuan Giovanni chu ain kota te chuan lakal je thawin ain chunga de chuan lo ruk chu ala tum char char thawmai si Giovanni che du dan chu soi hlei thei po ni to lo hialin Alexander tan la ama handan thei zia zang chu ani to lo mai ni lovin launa na sa takina alo kha ringa wang hian engtika nge Giovanni chu alo in lan le ang ti ringo chu angai to to a hlau thong to hle ani le chuan police hne na chuan avoilina atan August ni som pathuma khan kalnon le taringo tin chota chuan Alexander chuan police hne na Giovanni chu anun atan po a hlo om thei to thu te wasoin akalna apianga ala zui rok theng thu te awasoya chu mai ba ka ani tin hun man da te po chu a boy pha vek thu te soin aina po ain rin lo la ya alo lo thu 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 te le awm na chin shiat na na phone checker te po a man thin thu te asoya tin Giovanni message thon tam tak te po chu police hne na hian petelin atopa chuan Alexander chuan police hne na chuan lungai takle lo thona na sa tak ne chung hian thi kala du lawa min puira o ati hial bok ani te chuan chu thu sei chuan Alexander chu a be don to zia le tanpui angai zia atilang cheng ta hle maya ma se thunei tu te lamla chuan tanpui tura engma anna ti chuan lo ba ka Giovanni chu wa mu in athil ti te chu ti to lo tur hian an ba shil lo boka
chu mai ni lovin restraining order te po chu an na pe chok chong lo mai ni lovin Alexandrai ven him na po chu an la thok thei chong reng lo maya ma se police ten hetia Giovanni chunga ma an lak luk lo chan chu Alexandrai thu soite kha adik ngei ni ti fin fian tur hian thu she tu statement an lak thei lo wanga lo ni a chu lawa Alexandrai evidence ni te kha thale ma se ma han lak ri ngo chu adika shelavin thu she tu azin alo ho huna le a statement te an lak khuna case boypui tan an ti ani ome heiba ka hian prosecutor then khate chuan Alexandrai report thelo dana tanga an chot khan nonna atana hlo thon tur thil aumin an shelo ve boka achan po Giovanni khan Alexandrai chunga athil ti ate khan kut in thlakna le in sei sakna lam pakhat ma atel lo wang ni in hemi wang hian nonna atana hlo thei thil lian tham ni lovin in zui ruk na satlia mai ni in an shia a hemi wang po hian thunei du te chuan Alexandrai case man mo thlak tak ani lo ni in an sheta bok ani ma se police ten hetia Alexandrai case an ngai tha wang hian thilpui tak chu a thlen pha don tatlat mai Alexandrai chuan ama le ama inven himnana athil ti theang zong te chu ativeka tin Giovanni chu police ten na a report ba ka evidence a mo theng ang te chu da thabekin Giovanni chu atana a hla om hle thole anon atan po a hla om mai thei thote po a sei to bok ani kha ma se chu ti chong po chuan police ero chuan malak na chu an la nei thelo mai ni lovin Giovanni chu an man emo Alexandrai ven him imolam reng chu an la ti theilawa chu tiang chuan Alexandrai chu among ang to tak zet ani ber chu mai ba ka Alexandrai chunga thil thleng ti hi a hnuwa a chung ti le a thian tina an suile dan phei chuan thu nei tu te khan ma lo la ma in Giovanni kha loman tamai se emo Alexandrai kha loveng him ta se achunga thil thleng wan doi thlak tak mai kha apum pel the chu an jing hle bok ani te chuan Giovanni chu ache zele omdan de chu ain thlak na satel tela ache hlau om tel ani ber ma se thu nei to te lamla chuan Giovanni chunga chuan eng thil ma chu ti an la nei the chong si lo te chuan khang thil rap thlak tak a thlen ma ni thumna August ni somni kumsang ni somni pahnia khan Giovanni chuan a thil ma mole a leitur checklist siamin chung amamo a ze na chu a phone a note app sa tangin ani a chunga a thil ma mo a ze te chu dak tip te tu bo te le thil chona tor shui te ni in heiba ka hian a thil ti dan tor te po chu a nota chuan a zek tel boka te chuan Alexandrai chu biak thei dan tor zona a in chunga a lu theinan le a thil ma mo le te chu in chunga a ken lu tel chu atum ani le ta a heta langcheng te mai chu Giovanni khan Alexandrai chunga khan thil thalo tak ti atuma ro man di po kha a siam vek ti chu ani ta ani te chuan August ni somni pakhata khan Giovanni chuan Sicily chu chhuasanin chumi hnuwa chuan Senegala ama thil puimo engmo ti tor hian a kal le a chutatang chuan Alexandrai omna hmun Bolonia khan kal le in August ni somni pahnia khan a thlenga hetia Bolonia awathlen hian Alexandrai hna chuan an kho a awm be tho hi a soimi alawa alandana Giovanni hian Alexandrai kha a injin lo lai taka wa thon thut kha atum ani email ta hle bok ani te chuan Alexandrai chu a inbula hnim bukara chuan tu bo ne na lo chang tarengin a chena le a chebel te po chu a hre chang to hle bok nen a man ro le te chu Giovanni chuan Alexandrai lo kalveli a rang taka alak theina tur hian ban ol sam tura le abul hnai taka chuan ada vek boka chu thil chuan Giovanni chu Alexandrai tan chuan a hlo om hle ti po ati chang hle ome hei hi a hnuwa investigator tena an hria chen le dana chuan Giovanni khan Alexandrai alo hon to le to lo a hria theinan a chena apartment in chunga ti po khan alo lon le ani mela te chuan heng thil te hi Giovanni an Alexandrai chunga thil rap thlak tak ati ma darkar khatliam ta a thil thleng te chu alo ni heng ba ka hian a thil ti te a fin fiena chiang deuh le thadeuh pakhat chu July ni nia a digital diary a zia khani in chuta chuan Giovanni chuan Alexandrai chu ka thatang a chan chu ka thinlong na sataka atin adwangani ti in a zia kani oma heta alandana chuan Giovanni khan atwar tu zok emo ain ti ani mela tin angai dana chuan Alexandrai chu an pahnia anin kara khan ati diklau tu zok ni in hetia awmna chan po hi Alexandrai wangvek ani ati ve tlat thunga
tin Giovanni hian Alexander chunga athil ti tur te hi a hre chiangin enge athil ti chuan achunga a hmong ve don ti te po chu a hre chiang hle boka chu mai ba ka a digital area a zel dan chuan Alexander chunga kathil ti tur te awang hian lungina ka ta ngei don ani ti ka hria a ma se police chuan kathil ti chan zong te an hria chhonan he kano zia hi mangro se ti in azia kani ome te chuan Giovanni thil ti tum chu a cheng ta hle maya chuta chuan ro hmana thatak nein ngon takle rero film tak pu chunga ti atum ani mel tabok ani te chuan August ni somni pathum kumsang ni somni pahni jinglama khan Giovanni chuan baluni chu ron thleng to in chuta chuan omwang to a ma se ahmani ni somni pahnia khan no thleng dei to in a thlen to tho hi tu ma a shilo boka Alexander phe chuan Giovanni chu an kho a hian alo om ve reng ani ti hi a shimi alo ome te chuan chu mini ni leng chuan Giovanni chu tu ma hria tlawa a om ba ka arukin Alexander chitla vel chu a in ve reng boka te chuan Alexander ti apartment bula hmun rem lai Alexander ina a hon pa a paltlang le nge tur lai a chuan lo omin ama a atu bole kha aban phak me a chuan ada ta boka te chuan chu mitlai lamdar ko vela chuan Alexander chu a chen in lampana ron hongin heti lai hian Alexander chu a unaw no Stephanie nen khan phone anin bia a te chuan apartment kongka a hon nuwa alu don lai tak chuan rang takin Giovanni chu abula chuan ron kal tak ngalin Alexander po chuan alo mu ve ngal maya heti lai hian Alexander le unaw no te kha an la in biak reng awangin a unaw no Stephanie po khan Alexander omdan in thlak thut tele in sol thom ang tak tak te kha alo shebe vek alo ni heiba ka hian call recording atang le mit nge ya mutu te soidana tang chuan Alexander chuan ama le ama chu in ve na tumna sa in Giovanni chu a belet ve na sa hle ni nan soya ma se Giovanni chuan a hni ema wangin le a chet nat ema wang khan engthel ma chu a ti thebe ta lo ni ina langa te chuan Giovanni chuan atu bo chu la in Alexander chu to bo chuan avota shep maya heta avok na hi anat ema wang hian to bo fongpo chu a thlon zui ngal dei ani oma ma se chutia to bo a chet o hnuwa po chuan Giovanni chuan athil ti lai chu la du tok mai lovin a kot mang chuan Alexander chu ala khoi chhun som char chara alu atile ataksa te chuan na taktaka kote thlak chhun som zelin chumi hnuwa chuan a top na beratan Giovanni chuan anom na bola ther tho thleng rit tak mai chola in Alexander chu thil chuan voi engama zat awazui le tabok ani te chuan forensic result atanga alan dan chuan Alexander khan ataksa hmun somni laya hliam na tak tak torin a then te chu na zol bik lai te po a om nok boka alu ate a oma te akuta tile akia te chuan hliam te chu tor nualin forensic report atanga alan zel dan phe chuan Alexander kha leya no shepani te so shiatel ani ta boka te chuan Alexander kha ring tak taka awin chanpui tu awa ma se chutia chanpui tu a au chungle an omna le a chhevela mi puitam takte an ron kal khom chung po chuan Giovanni chuan athil ti lai chu topala tum chong haulawa tlan chet po chu atum chong bok silo chatiang chuan thil thlenna huna khan omve char char ani ome te chuan police ten thil thlenna hun an thlen hnu khan Giovanni chu Alexander chena apartment building kota chuan thlamong tak hian lo thuwa chuta chuan police chuan Giovanni chu an manta aloni chuta police officer pakhatina a soidana chuan Giovanni chu an man laya a tanve ai lo thule a chunga thil lo thleng tura chuan lo thona po ani lo thu soya tin police ten zona an zo fiana Giovanni chuan in lo kala alom om hle mai ti chin a chang ani ome te chuan hetia police te an no thlen hnu hian Alexander chu hospital naibera kalpui ngal anita a ma se a hliam tor te kha anat ema wangin hospital an thana tanga reilote a hian a boral zuita ani Alexander hliam tor te a hliam nei dan tile anat dan tor te ngai to hian thushe tu te chuan Giovanni chu rong takle poisak nei mi alawa tol thatu ani thuan soya in khang athil ti te awang khan tlan chhe tumna anei lo mai ni lovin atol thana manro te pokha thoru ka tum chong lawa chu mai ba ka Alexander e atha chan kha ti palanga lang thei tur ang po khan eng thilma ati chong lo ni in an soiboka te chuan chung thil te chuan Giovanni thil ti song song te kha ro mana thatak le fil tak neya ti vek ani ti chu ati chiang ta hle bok ani te chuan khatia thila thlen lai po khan an bul vela om ve mi then khate chuan Alexander chu wa chan kha an tum ve ngeya
ma se an bulan ba thlen meu chuan Giovanni chu a che du dan anga lo che hmun vek to in thil thleng tur ang kha a thleng zo vek to alo ni te chuan Giovanni chu an man hnu khan psychiatric facility a da ngal ni in a thil ti ate khan in chena pakhat ma ani lo ni in alanga tin thu an zo fiana po engma chu a soi du lo boka right to remain silent kha a mang tangkai hle ni ome ma se anhuwa thu an zo fialena a thil ni theilo tur mak tak tak ta chu ron soi chuak le tawin khang thil thleng zong zong ate khan Alexandra e chu a po fai vek maya in Alexandra e chuan a phasana wang khan aril ru anat em thu te soin khatiang ang thil ati chan po kha Alexandra in aril ru ati nat em awanga ati pal thil thu ani thu a soita a ma se investigator ten an chui dan chuan Giovanni thil ti zong zong te kha rom hana fel tak neya ti vek ani thu an soya amai ro chu Giovanni defense attorney chuan Giovanni an khatiang thil rap thak tak mai ati chan kha chu aril ru lama boina ani wang ani ati betlata te chuan chumi hnuwa chuan court lama chuan Giovanni chu mental health lam te chu an indicate shap nuwa atopa an thutluk na chuan Giovanni khan Alexander chunga athil ti te kha a hrechiang hle maya khatiang anga thil rap thak tak ati na tur laka ama le ama ain control thei tura aril ru po a fim tok thu an soya te chuan Giovanni chu dan ang thlapin achunga hrimna lekko ani don ta ani Giovanni hrimna te an pon ma hian a statement hnung ber chu soin chuta a soidana chuan mangcherap thlak tak chunga cheng ang mai kani a kotin rilulam chen lo na kanei lo ati chuan hrimna chu ana thei ang ber ka phu ani ti na soini ome tin Giovanni hian Alexandra in achunga athil ti awanga thil rap thlak tak kha ti ani thu hi kot omte rintir chu atum hle boka ma se kotlam chuan Giovanni thil ti du te chu ti puitlen saklavin Giovanni chuan Alexandra chu ril rufim takle ro man lok sa thlapa atha thu asoi vet la thung te chuan Alexandra thi hnuwa khan a chanchin chu social media alang tam ta hle maya chanchin thar sang sanga te chho ani ba ka social media te chuan a chanchin te chu an comment le laya chuti rol chuan mi tam tak te chuan Alexandra chu an lo mo chet ve mek bok ani ome heta hian Alexandra chu a kumza te a mel te a en cheina te le Giovanni ne na an kum ain thlau em awang te chuan an social na sem ema chu mai ba ka mi chen khat phei chuan Giovanni chu lo tan hlomin khatiang ang thil ati chan po kha Alexandra in a phasana wang le midang alo biak san wang ani thu an soya tin hemi chungchanga comment pakhat chu alar ema the Italian branch of Red Cross and regional head Donatello Alberti comment ni en azia dana chuan Giovanni thik tu chiat em chan chu Alexandra eka han en ola in chethiam theingal mayang ti ni a ma se chu athopo chuan do lo tu le social tu anga ema wangin Alberti chuan comment dang chu azia bile a chuta chuan meichhia te chu moi tak le zom takin annong turani ton ma a kan pi le pu te ti thin ang che khan ti aziak te a te chuan he comment hian ram chung chu a fan ni ema wangin le photo tam tak ani le ta ka wangin hemi hnu rei wak lawa hian Donatello Alberti hi ani na atang hian ban ani ta hial maya chu mai ba ka Alexandra chung te po chuan social media a comment chalo tak tak mi somni panga lai te chu police ne na report thelu tin baloni prosecutor te po chuan ton ma a anna ti ngai lo ang tak hian cyber harassment lama investigator an kalpui da boka chuta chuan hmana sataka la in theito pan chhuata ani ome te chuan February ni le kum sang ni somni palia khan Giovanni chu Alexandra a en thlak ruk thena wangle atha ta ka wang khan thiam lo chantir ni in dam chunga lungina tang tora shim anita ani ole he khesa hian enge kan ngei dan Giovanni thil ti te kha Alexandra thiam lo wang kan ti vem in police te khan Alexandra complaint thelu te kha lo boy pui wat ni ta se thil thleng te kha apum pel thei kan ringim in ngei dan te comment section lama in lo sei vele chho do nia